an lal van hnuai lian u nau pa lal phunga chu sai tual chim chak lam rual lunga veng shan nein sangal a khawng sanga sai tual nen chuan in mu phak ringin anoma lal phunga hnena chuan an farnu nula lian zet zot mel tha tak mai lal theri chu a khosa ve a rual lunga chuan namchong chalthanga tlangwal mel tha deuh mai hi a awm ve boka lal theri chuan angai zawng em maya ma se chalthanga chuan an lalte a hlau awang le an din hun ain an lo em awangin angai zawng ve ngam meu lova ma se lal theri chuan a ko tir zel sia rual lungdai vela chuan an in kom thina tlang an thang viawa lal phungu pa te le rual lung khomi te chu lal theri te khosak dan chuan an mit ati kham ta hle maya chuti lai chuan lal theri chu rolura thla lal fapa sainguran nupuya ta na ron bia lal phungu pa te zinga then khat chuan fin vervek choin lal theri laka chalthanga wan dan zong zong chu saingura palai te hna chuan an lo sil ta veka saingura upa te chuan saingura hna thilom dan an bathlen le a saingura chuan chutiang lal nula me ulaka mi chethlangwal awang thei ani chuan lal nu atan atlak lo top ang kanin rem thei lo ani ro se alo tia saingura tongkam chu lal phungan alo hriat chuan athin ur ta hle maya anaw lal theri nen chuan na takin anin hopha lal theri thinrim chu awu van hnuai liana hnen lama akosa ta daya chalthanga te po chu an laka an lalpa thinur dan an hriatin an ngai angam bik lova lal theri la in sai tuala om ve turin alo som fo bok nen tin sai tual lal van hnuai liana chu lal ngil nei tak le lal tha tak ani awangin bel tlak ni in an hria sai tual lama chuan an nu faza in anin son phei ve ta nge a sai tual lama po chuan chalthanga le lal theri chu anin kop zuina sa hle maya zu hmuna te zu anin dun fowa an laka van tlang mit akham le ta hle maya ngur dola le chu moi te in ngai zon thu po akhomi te chuan an shate ufur to boka ma se van tlang mit an ti kham ve lem lo ma se chutia chu moi le ngur dola te pani in ngai zong chu chunkunga chuan ngur dola huat pha ta hle maya kompo akom du talova ngur dola chuan hreomati in a thian paril runat dan tura ngai to in chunkunga chu a khongai viau maya ma se chu moin chunkunga du lo dan chu a sheve tho boxi a angai to chian chuan a thian pa laka chuan a in thiam lo du ta bik lova chutia chunkungan a kom that du tak si lova chuan pasal tha zabiaka nen anin kom ngor ta zoka aril ruha dan te chu zabiaka a silve thina ma se zabiaka chuan engama ngai lo turin ati thina nikhat chu ngur dola churam wak turin sesi mual lama kala avan ne siamin tlak de ngopui chunga sakhi pachal lian angreng tak mai amu fu hlawa azak dwa tak chuan akapa akana nai boka sakhi po chu le topa atal khul char chara athi chu ni tamaya chutia pingpai ha wak ngai lova sakhi pachala ka thlu mai chu alom le a apunola a hota wangwanga a ho konga chuan lal theri ngai zong pa chalkunga thingpu awa umpha a an ti luama anin umphak na hmuna tanga thuipu an kalma in an mani tok zong chuan chunkunga le tlangwal dang pasari an lo kala an mitmeng le an che chia tang chuan chalthanga chu an ngai thei lo hle ti alang veka an lal khon bol zaluai fapa no pangber thang chunga chuan heu kan pem tharpa chuan nimin lama ka thing tan sa iran pu hong ngot pek elo a han tia chalthanga chu angoi renga ngur dola chu thlilom dan chuan angai ati thalo hle maya chunkunga chu chalthanga khoi tum sa de usim shima lokal an ni in a hretlata chalthanga chu an din huala chunkunga chuan chalthang nang mei thai fapa mong hnuai mi ve mai hian kan lal nula hi lo kop to hlek suang che ti pai na maya chuan a beng soka midang po chuan an ron lim kat tota a pai chon chona atlu chu an bozuya an thir zui nok noka alu ate chuan an chuma chalthanga nar chu a thi phunga an soi san na salu tuk don na hria in ngur dola chu chuan a en thei talova chalthanga an khoilai chu awa thela ngoi te u khokhat wal kan ninga ye mani khwa le khwa in soi sak zong a zia lo em mai du tok to te u kha ya tia chunkunga chuan
ngur dola shuma man pa in alua achum zota nangpo hian ka du ei ti elo a han tia ngur dola pasal thati sen chu alum ve ta pup maya enge ni na vei mo nang ni ra sampo la koi lo hian ka du e in ti mo local te u katin ther tluk point ka lau lo cheu ati ve ta al maya mi huai sen hian hu hang an nei thina ngur dola hu hang po hi ana thokhat ani ange tuma changam anom talo ngur dola huai sen ziate a tharum nga ziate chu an hriat ve reng awang le an ko pasal tha chuan vol ber ber te zinga minglang tham ani awang te poin an za ve shan pa reng renga ngur dola chuan chal thanga leya box sok reng chu awa boi puya ngun takin in ngai tuar u kanlal nula lel theri hian anu trati hi anin nei theinan min thei ta se uchala hi lalmak pa alo ni thei hlau chuan inchunga phuba la du se nuamin sabik vak lawang kanlal te hian uchala hi tunari hi chuan an mak pa tan chuan an la duri lo po ani mai theye ma se mishing ril ru hi a in thlak danglam ve fawa tuna hian kanlal te chung kotan thil thati ni in shema ula chala laka an ril ru an thlak danglam lawang ti a soi theilo mi re thei an re thei reng lawa zang kho pu in bung pu thun anei an lo tingai chu wangin uchala hi nangni aya din mun sanga aum thut thei ti shebok ro atia tlangwal ho chuan ngur dola soi chu an ngai tua chian chuan dikan ti viau maya chal thanga chu ngai dam an dil roi loma chunku nga ero chu alo thin rim em maya chal thanga thlawang ho tu ngur dola chu tharuma akhan lo na samai sia anin huai sen hlein an khomi pui ngai sa te zinga mi ani box si ne ngur dola chunga phupala ka chak na chu a chhep khom tam tel tela chapchar kut alo nai ta le maya vaw thla chawma lam ani to awangin an wa chappo aro tha et ot to hle a in tinin chapchar kut ami tur zu an satut tuta ngur dola te chung po in chapchar kut tan ti in ngan bel som zet chu an bi ve a kongpui siam an nei to awangin vana pa chongduma tok thiala zabiaka ngur dola le tlangwal thanem tak chuan sairam chuak turin fun pui anera an chua ma zan chuan ngur dolan mumanga neya amumanga chuan an ram chuak hoin mi ruang an zon hoa anina an zon luta mit thiruang chu a han en chuan ama alo ni a han har chuan angai a thalo em maya mumang ti ang reng vel hi angai ursun vak ngai lawa ma se amumang chuan angai ati thamol lawani atuka chuan sairam chuak tur ho chu ko chuai nga khop thua pa an kimta mo tia chuan tuirini phai ruam lampanin ankal ngua olan silai ngul seireng ruangte tukuri silai le muphua silai te sai feite nen chuan an ther fuk loma tuirini luidung an zoa lo fingchen don thui an kal nu chuan sai tluang an muta a an nu atharin anek te pola khuvung thei hiala pasal tha chongduma chuan thom khadi mula ngoi rengin kal tur atia rol thar deute chu an zama an zuna chuak sek maya riabuk sol na turan dapa sain aron bei thut puwa in phen na turem chang an melpa reng boka munrem thazet an hmu chuan riabuk an sual ta sanga rale lama sai thom an hriat te chuan ati phurin an tha tho hlom hle mai mi somnga don tho an ni boka an ring te chu athang wat maya erong an bola thingte an fom zon tu chuan khwapo atlai de rui to a sa na ya wangin tu ma in sate naw laka thal thla lo ni se an tia zanrian ei khama chuan a thenin limong lama cheng kolan khora a thenin atu zinga mi tur erong an bolok boka thu mai big nian tum lo theu ani ma taka an buwa zinga thawin zan lama chole chamen siam peisa vek to awangin ma taka chuan ei sok soka tuk chuan ani kham chuan sai omna lampan tur chuan anin siam ta sunga buk ngak turin tlangpal pathum an ruata lotlin ngei tumin sai rol omna lampanin an kal ta tua phua alumin awapin awap chur maya ni asawol vola thopur le vai mitte atam ngang mai ma se poisa du lovin sai nu chui zela nakina chuan sai beng phut ri hlup thopte thingzar an thliari te chuan cheta a sai hian an beng fin aya an rim hriat nan man tang kai zo wangin thibeng lo na lam atanga an ve phei anga ya sal rual thanim fe mai chuan ma loka chuan thlamuang em in an lo tlamual muala
apatok nge mei chu ka thu kan tuma chaw mawi in utropa sang khawla le ngur dawla chuan tang tuna anin ring ta chep chop mo tia wana pa chuan fiak thakin khaile a han ti thota chu vele tuirin phai ruam mordur tur khopin thun thing ti hria chengreng chu ari un maya silai khu chu azam pi chu maya sai patok chu on ruaya athingala sai lian tak pakhat chu akol tok lekin an ka fu tel pal lau boxia silai thoma chuan sai rual chu dawin an tlan chela chum maya sai rual tlan chia in aron chim palang ti dawin an tlan tar be chum boka sang kola chu sai pakhat chuan aron sunok maya sang kola chu thal topa akea achil don chuan rang lutukin ngur dola chuan sai hnuai atang chuan azuk pot chuak lopa chunkunga chu an bul loka thingselian tak kunga chuan alo lom kai mana sain sang kola abeidan chu thingrera tang chuan alo pukar maya ngur dola temang ang tal boilai chu amoreng ma se thinga tanga chuka buile chu ngam bau lova chu sai chu silaya ka liamania wangin akol khermai sang kola chu aron beizui le a ngur dola chuan silai mu athun man to box silo sang kola chu a kai loka atlan pui chiam maya ma se sai chuan aron nang ching lewata sang kola chu anon chuan akong ala loka sang tok taka chuan a vorlop maya sang kola thlathale chu lungmuna atlafua lungsiam tak maya chuan alu azuk tau tot maya alu atang chuan thisen duk pui hi aron chik chuak ngal puata sang kola chu amit chula ni khoselovin amzui tangala sailiam kolpo chu rang takin atlan chezui ve ngala he thil thlendan hi arang em maya ngu dola tan po chetman ngaina omlo anron tlan khom chuka chutia thisen ne na inchia pe nuaya sang khoi lo le teng maya han mu chu an chek tlok hloma chunkunga chuan ngur dola khan chan ngam sela chuan akhati hau lawang le aron ti faka pasal thale tlangwal ho makti chu an ngoi thuap maya ngur dola maktilu tukpo chu aka hau mai boka dilawlu tuka chutia aron puta mai chu soitur po ashelo chuta ain thing hara chunkunga chu wapana chutia dot ngel ngan takmaya minhan pu chu idu animo ti pa chuan areka midangin anon pot thenta wata wana pa le chongduma chuan on kal hnaya chongduma chuan chunkunga chu siam takina han mela ithu soi hi adik meumo a han ti a chongduma midmeng siam tak mai chuan chunkunga chu ti zam hle a ariat noivel ta mai maya chunkunga midmeng phadui mai a muin chongduma chuan thilom dan a hailo sang khwala chu an boy soma amar phu lo la om deta ma se amu mal lo kher mai arang theyang pera khwa thlen pu yangai ti sia in tlangwal then khatin a zona tur lang an siam soka ram chok ho chuan rawan rela sang khwala chu tia hliamanat ema wang chuan an vaya zanjia le chu tha antime ulova saisa chu rep lova ashinga hon mai ni se sang khwala zon ho tu ten saphur turin khwami te ramtil ber ni se antia tichuan tlangwa tlawmngai somvel chuan awi zon ang vutin chakle man mo in khotsung lampanin sang khwala chu an zon ho ngal wanga an sai ka thuk chu alianin a sol hle ma se an loma kim thei meu lo an ril ruwa sang khwala indiam chu poyantin an ril ru akabrun loma phulo takin sa chu an chan molmola khochunga tangin saphur tur local te lo thlen ma a in pe man tumin man mo takin an che zungzunga sang khwala zon ho tu te zinga khan chunkunga atel lawangin chongduma ngai ero acha theilo azui ho ve ngal mai lo chu a in chirang reng le a chomoi nen anin ngai zona wanga chunkungan ngur dola ahwa dan chu zabia ka tangin alo se to sia chunkunga chuan chomoi in ngur dola mu mok theina tur hun alo thlengta ni in angaya chu wanga nia chuan lam siama azon ho tu te zinga telve chatni hliamna tak zon ho e tilo chuan chungri la ero alim kher mai ngur dola laka phuba lakna hun rem chang tak alo her chuak ta ngai mi mai ani khochung chu chonu her zet chota an thlenga chapchar ol len lai ania wangin khochunga om an lo thani mangrenga chutia tlangwal sairam chuak ten sang khwala an ron zon ho an mu chuan ngai thalo in sai thual khomi puite chu anon tlang khom ta supa sang khwala chu adin mun enin nadam chuak zo to na alan lo wangin chunkunga chu angai thale maya
sang quality in chung an lu chuan thilom dana soita a chutia sai potok kan ka thluk nu chuan sai rual dang han tlan cheta hup mai khan min chil palang ti lawin kan tlan tara a then thingzara kan lona usanga hi sai hliam kol pakhatin aron umta a ka lona thing asangin a lian si a rang taka chuktum maila ka thei hlol ta si lova chutia usanga mang ang tlan chelai chu ngur dolan thingkung henga alo thlir veng mai ka hmu chuan ka zuk awa chanta che mole ka zuk ti vaka min ron mel ro a nangma khan ron chanla ti nia min ron ti khum khera ka thin rim lutuk chu katana hlawam tur po ngai tu phato lo chuan ka zuang thla a ma se ka tlai ta lutuk ani sanga chu sai lian zet chuan anonin ala a vorlop maya ka silai ka kap ruak to si aril ru lak pen theinan ti in thingbungin ka voma han chil zui se chuan vanvom khua min pan san toang a han tia poiti om fashion chuan a hanin sut le ria a soi chun zoma ka thin hirim em maya ngu dola chu ka wahawa pasal tha emo galo ti chea karin ni lo wang lo ve ka wati khuma a thin rim chuan ka ngonga min rek zuya kut min thlak na tak tak mai mi dangan lo thleng hlo zoka ka thian pa te atanga ka lo kom thin le ka thian sabeng meu po nima se azia lo ka ti in ka thian pa thil ti dan hi ke ngei poin poi ka ti tak zet usanga chung te po hian lo ngai dam sham mula ti in ka ngin sak nga lani pasal thazi nga chiarmani se nu le pa fuina thadong lo chu an heti le thlat thin reng ani a han tia tongkam athiamin a soi oi om thiam sia ngur dolan chu tianga a thian te chan ngam lo anga han soi tamai chu mak anti em veka ma se chun khunga hi chu tianga dot ngel ngan lutuka mi han pu se mai chi ni in an shelom box si lo amak anti lutuk chu in chunga mi te chu an phun mur maya chun kunga thu soi chaw moi na han hreset chu hreuma ti lutuk alo chek tlok maya khovela ami pa mangai ber mai in au nau pa cycle laka a chan du lo ni a hriat meu chuan a thin lung chu chemte viang mai in a chuna na a amit tui chu adana dan rual lovin a far zung maya chaw moi le ngur dole te in ngai zon thu hi khotlangin an hredeu thup to a apa chaw ding a po chuan hreuma ti em maya a fanu hi an fano pangber ania wangin au naute thik thamin a duat em maya adu apiang ti saka nial ngai lo ngur dola mangai zia po sia a in nei po tum se a fanu ina du ani phat chuan har sana siam sak reng atum lova ma se chun kunga thu sei chuan ngur dola alo ngai san em na chu ati dang lam ne le ani ngur dola pu lai chhoma mol mai chu alo zak em maya mi te chuan an en ang sheka mi zinga omreng pon do ma tilawa a ho ngal wanga atupa alo chuan rup em afapai na thi san nuwa afapa anga en aro khom tura ngai chutia an ning cheta mai chu torthiam harsa atia khumpuya chuan abok thlopa amit tuya sur zung maya chumi zan chuan sang kola khosik chu asang em maya an tlei war zo pon ring lo hiala ma se bol pu in dai bola han thoi nu chuan azia de win an sia a tong vai noka amarte chu a trai nuai renga a hliam chu na hle ma se ama mitwar chelchi lo ni shima tuar ziwau deuh tan chuan thi puina tham ngei turani chumi zan chuan eng em an tilo talo hlawa tlangwa somruk vel chu an saka phurpui turin ramlama an liam thla a chung ho chuan ngur dola chu an en sheka abula po anom thadu lova ngur dola le chongdu mate chuan thilom dan chu an hre thiam ngal veka kot chua an thlen chuan sai hlato an chamwang wanga silai an lon una kho chunga tangin mi pui chuan an lo muaka nidanga ron muak zia thin tu zufang thlum thaber ber ron tul thin tu chaw moi aron lang ve ta lo chu ngur dola chuan kim lo riau hian a hria kho chunga mi reng chuan an en dan atang tar riau hian a hria nidanga behma samizia thin tu te po kha hong laka to poin le lamon hoi thuaya biak lavin an kalsan thuaya ngur dola chuan chun kunga dot soi an oi le ni in a hria ma se thudik chu alaron lang chuak chek ang ti in a in serua in chunga luta a chung te po chuan an lo en sheka a chung te po chu bumin an omani ti a hria na ti em maya chung zong aya hrioma ti chu alaka chu moi le a chung te ri ruputan tur chu ani apu chuan
taya tun chum in ram chuak chu I ming che hle mai mo hetiang mi ni kalo ring ngai lo wasin mole ipa kha lal savunga khodai ngul pasal thapoi sen ani ve thi na sin adungi thul do ni mo ti in ilaka be se na kalo nei sang man viawa ma se ipon ven soi ching la tunma iming thatna kha khum tum zo kang che atia ngur do la chuan kapu chunkunga khan to ta soi ni chuaw moi hi angai zong ve a anin ke min lo tu tak zok sia chuan a thei angin min ti ming chia ta tu mani hi ngai toilet mala chuaw moi nen tlang kan than nu hi chuan mi po akom du tak reng reng lo hi ma se thudik chu alaron lang chuak khopang ati chang rat maya lai thoma chuan atupa chuan wanga taya dot min shil hau lawang ti hi imit meng atangin ka hre chiang ta e tin I han soita ka chuan chunku nga nen inin kom ngai ta mi alo hi makka ti reng ani chu wang alo ni lek don chu in chet sual dan chu thil om dan dik tak min han shil ve te le a han tia ngur do la chuan thil om dan zong zong a soita veka apu chuan thudik khian lan chu hun ala ni yang chuti huna chuan azak zok tur chu chunku nga so ani nge yang kan khon bol upa chuaudinga tele chunku nga pa te hi mi in an za sia lalupa lai ni in an chal lang bok sia an ma ni hlau ringot po in mi in soi fiana po an pom ri lawang chu wangin tu na chuan ngoi mi ala chuaw moi te chung kwa po in thil om dan dik tak an hriat huna chuan an za sot zok ang che sang kwa la so lo har chuak sela thudik chu aron soi mayang ati ve ta a chapchar kut alo nai ta tak zeta tlang awaron awa khai naktu ka tangin kong pui siam chana ni to na mi tu ma khwal khwa a jin chhualo tur tuma reng khopo na chuak lo tura hriat tir kan ni e aron tia naupang ho chuan tlangau pa zangbong an lo tia tlangau pa thin thok chuan naupang ho chu a han le ria kongpui siam ni chu alo thlenga satot ho chuan kongpui siam na mun tur lampanin lalina tang chuan chon her velan chuaka ar vut chem tui le zu ten keng poka an chua khom na kongpui bera tanga hlavak lova anin ngata satot chuan thiam hla achama an kongpui siam na tur mun chakle thlanga chuan thingsia an phuna ar an tala a thla chu an thingse phun na chuan an tara an chu pai chu anina arsa te chuan ei poka arsa hi ei zongal vek thin turani chuta sadot chuan a han cham chunzom le a cham zo chuan an thingse phun inkar kongpui konglai taka chuan engpo kalse a hniak alan theina ngei turin vut an phula uluk takin an chokrual thlapa atuka en le turin an hosan ta ani ngur dora nun chu aruak hle a khohar chuan taya wa mai te chinga a mi che mangai ber chu moi nen anin kar khik ta ka chuan dam chan om talo hle in a sia a thian ngai nat ber thin chunkungan khatia dota apu mol pho du tamai kha na ti in sia thiam har sa ti le a tlangwa zong zong in an kom ser ta ka chuan kom tur mu mala shelowa a thian pa ber zabia kala anu pui nei thar nen tun ma angin anin zui thei tak tak to si lo chal thanga ero chuan aron nai viawa an khonu la mel tha nen anin ngei zona wanga an ngai thei lo ruk em chal thanga nena anin kom te chu tlangwal ho chuan an ngei le zual pha an pahni chuan mei nei tak tak le thin khei zong tur hlirin zolbu ka te chuan an tong khum le fak thina chapchar kut chu alo thleng ta nge a khotlang nun chuan nuam hle a lusei na thlakin vok an tal chuma kot thloyer te chu vok ro khu in a bo khat mupa luka puitin mai chu vok tal thisenin a bol sen nieu nuo poka zingkara no pang hel hol kot thlera inum ziai meite nula ho in cheite lungdo nei hovin an lungdo a chong na tura anin som thom te chuan chapchar kut bo ruak nom zia a hril chiang hle mai chapchar kut chu khon bol upa kol velan a thleng tona
mi ten lim taka chapchar kut man tuma an man hlel lai chuan ngur dawla ero chuan phurna reng a nei lo ama zana chawmawiin thamlo mel taka a rawn mel rawm rawm le chhunkung a nen anin kop chat mai te chu a hmu khan a thinlung chu chhun angin a na a chapchar kut chhung zawng chuan pawn chhuah lo hial a du a mahse lenglai tan pawn chhuah lo a mawi lo bakah mi ten chhunkawng a thusoi chu a dika an ngai pha le zual dawna a hriat awangin phulo takin zana te chuan a chhuak ve hram hram a tuk thuan nei khama chuan tlangval te chuan an nula rimna thin an thlenin theuh kha pan khawmin tui umin zu an pulu chung zunga an zai tanta a an zai lung leng tol tola a phone hian a phone dup maya thailungi zaite lalwunga zaite mangkhaya zaite zopui zaite dalung zaite le ai khiangi zaite chu an sa dupa chawhnu her lo nil chuan nula le tlangval te chu lalmual lampanin an chai chuak ta mup maya lalmuala chuan nula le tlangval te chu a inkar thlak a ding kualin lam an thai dupa an chai chung zawng chuan muala zu an siak haw to renga nula le tlangval lam thai te chu an ron tul renga tlai lamah chuan lungdawah chawng an hnawta an hlim thawm chu a ri khian a ri nuai mai ani chumi zan chawng hnawh zanah chuan kut thlengtu lal upa kawl vela in an pan khawma tlangval te chu chhuatah an thu tlar put maya nula te chu an kar che a an zai tui em maya wal upa in har a so ve a ti a piangin an nula chawi te kha an in thlak zela lenghawn ar a khuan hun velah chuan chhunkung ate kom chhak nula lian thel thol hmel thang reng tak chu ngaw dawla chuan a chawi a an zai le tan chauh tia chuan nula chuan ring fashanin ngaw dawla chu i vai hlo bawkin min do ve a ti tamaya chu vele an inkara chuan khuang an on thlaka ngaw dawla chu a neu tur maya he thil hi tlangval tan chuan za thlak thei to pangai ani awangin ngaw dawla zak lutuk chu a sen op maya dot ngel ngan taka han pu tamai chu a thin po arim hle a ngur dawla zak lutuk chu a chhuaka a tlan hawng nal nala chapchar kut chung zawng chuan pawna a chhuak ngam ta lo renga chapchar kut chu a thiak ta a an lungleng em maya to ho turte thlin rokung le thing a chem kur dul mai te misang ho in kota sang sual thin a vori chhuai thom te chen mai chuan lung a tileng vek mai hian a hriata nikha chungu dawla chu ina om mai maya a pin vok chaw chhuma a vok chu chuan lai chu fa thing ro ngat mai chuan a han ura fa thing ril sui pan a von na lam kang ut thual to chuan a han choka banedin chi sa chu a thlaka a pi vok chu chhum ngori hlak chu a benga ronga chuan a lut lo hle a rapa an sai ka sa an rep thatte sezuk sa ka rep te chu a thlir mai maya heti tak maya a ming chezon ta mai hi chunkungan ai chik wanga a fin kherek thil ti ani ti a hailova ma se thudik khian lan chhuwa hun ani le thin ani ti a pu ka tanga hriatte a hnunga a zui thin pasal tha chongtumate a thian pa zabiak ate tok thiala ten an fui sau awang te chuan a in ti pachang shama chunkunga chuan an ar pachan lai ani ti a hria chawmawi chu bir thlut maya chawmawi la chuan ama ilse nan ti om fashana chunkunga kopli ve tla tu mai te mol chuan a ril ruatina em maya sa lera laka chuan ala zam ngai lo apa pasal tha thi sen chu ama azam tel tlata mal in bera la ngat chuan lo anei bik lo ma se me se pakhat heti tak maya alaka azor ne mai hi mak a in tia a in sa puya me che ti hian kan chaklai ber poin min lo keu thlu thei lo ni hi ti hiala ma se chawmawi chu adem shan lo bumin a oma thudik hriat chhuah hun ala nianga alam ala ron hoi leang ti chu a in nga na ani tok mai kumkhua a chan tur chuan a phal thei mol lo mipa ani na fam kim chu chawmawi a chuan a oma chawmawi sa omna ni turin a in pe a theina zong so chuak thei tu tur chu chawmawi ni ti hailo chawmawi ta na mipa in nga na lian ber ni turin a in pe tiam to si a